Mingyu chuan accident na report pe in a boy hle a an ha chul lai chuan a phone chu enin Lingjia miss call mu chuan phur za chuan call bekin alak rual chuan a call chan chu azot ngal vat Lingjia chuan Janjanin belpa nei chungchang chu alo zota Mingyu po chuan engma alo shat puimi alo chu ni in chuta tangkani chu beve ngalin ani po chuan engma alo shalowin Janjanin an shat mi alo belpa lo nei chu makan ti hle a tangkani chuan fapa lo nein a fapa te skula a omlai tak lo ni bok nen chutia a fapa po ngai sak lowa phone ringot angai to awang chuan a fapa zirtir tu pa chuan a zil ngek boka Janjani po an studio lama a chanu chuan a belpa nei chungchang chu lo soipuin mu po ila mu lo le eng ang mi nge ani po ila shat lawin adu thu che a shila ilo pom mayamo alo ti ya Janjani chuan ke chuan la mulo ma ila aman min mu to a exhibition na kan kal ni khan athil siam ke en lai po min lo mualom ati sam eta chu po ni se in ngai zong tur chuan in sha chian ve phote angai sin inin min le mi lo po ishami alo ti le kan ngai na zonga in anga chuan kanin be thei phian boka sha sa le nil sa ngai zon ai chuan in sha chiang lu tok lawa in ngai zon chu adang da in anuam dai zo kanga ni tin thil thar kan sha thei pha do na alo ti le dai a thian te po chuan an pompui ve le maya Lingjia chuan Janjani na abelpa niya soi profile chu lo check sakin mei cherang am anga asiam posa a caption na thuthlum le ril tak tak a post chu Janjani ta na ni ring chuan thik le thin rem tak chuan enin a in hum ru ngot ngota GQ po chuan lo en ve in Lingjia ang tho chuan a thin chu rimin alom lo hle a in lama chuan Mingyu le tangkan chuan Janjani chu lo zil molmolin mipa a sha chan lo le na po la nei lo nu le pa bula la khot sa ani thu Janjanin a soi phei chuan a atai moti mel chuan an mela a thil post sa a caption na da dan vel ti kha mipa kholo dewani an rin thu te chu an soya Janjani la chuan changko ve tatin sculpture zirlai ni a milem chi sang sang an siama an siam mela caption an da mai thu chu soin an sir lam chu a hoi le a tinge in local ve ti in Lingjia le GQ chu ena GQ chuan belpa a nei chu ala phal lo thu chu alo soi ve ngal mak Lingjia ro in engma soi lowin lung oi lo ze chuan Janjani chu a mel ngur thunga Lingjia po GQ bula chuan in son lut ve ngalin GQ chuan Janjani chu a belpa nei wanga a ho ve mi alo wang chuan alo hau le ta Lingjia ro chuan Janjani belpa chuan engi mutak tu ma nei rin thu le avoi khat mu na a bel nu a asom ngal chan shat nge tum thu chu alo soya GQ po chuan chalo ti puin rem chu an ra du na GQ1 adora honnia lompa a somtir ve chu an tuma Lingjia an damdoi ron phor chewa mu chuan engatan nge alo ti wata vitamin ni thu chu alo soi ve mai GQ wa dor honni ma sabera chuan an vai chuan vatlo sakin staff hawin Janjani an mu chuan boss ti in an lo ko thlapa an hoi hain makan ti hlom hle le ngal dor chunga chuan chu in GQ chu a puitling an ti thu le ama puala dor hongal mai thei chu an fak thlar thlara chu ti lai chuan GQ chu lo langin ei tur ron ken saka Janjani chuan a dor thar lom nan ama siam nge thil lem chu a pe boka an vai chuan a belpa chanchin chu soin an chong dana chuan an du pui lo hlom hle le ngal Janjani chuan ka mu she e ati chuan a ril ru thlak be sei deuh chuan engwangin mo an lo ti wata min mu chianga nga min du le lawang ti ka hlau alo ti dai chuan an ei lo hlom ngei mai chu ti lai chuan Janjani phone chu ri in an mi nga ber a belpa chuan ti tur man mu anei wangin aron tel le man don lo thu chu aron shela Janjani la chuan apoi lo thu chuan lo chang let wat Mingyu le tangkani chuan chutia aron chule thu chu alak tlak lawan lo ti saka Janjani eroin hun dang ala tamalom ti in alo ngai mo vak lem lo thunga
Lingjia le GQ ro in an plane fel wang chuan an lom lo hle thunga cafe chang an chua chuan Lingjia chuan Janjia ni chu an studio thleng thla atum thu chu asoya Janjia ni chuan lo hnial vatin ti tur dang ala nei thu soin Mingyu chu akal na tura thla jok tur chuan ati a akal san ngal vat Lingjia chuan lata tum tla ti sha in enjoy ringa Lingjia le Mingyu chuan an in luan na pa chu va mu in Lingjia an a in lua le tak lo wang khan a poisa deposit sa chu alo la pek le lo wang chuan phone a record sakin arin om lo zia soin ti dar saka an vau chu alo pelet le vata Lingjia an lom thu shil chuan Mingyu chuan dinner le saktur chuan lo ti ve thunga zanja chu ei dunin Lingjia chuan Janjia chu ngai ven saktur chuan cha in abial pa chu amirin zong ani lo thu te chu asoi chuan Mingyu chuan lo pom le thlapa ariru chuan kapasal ini huna phei chuan tuna hian ka ngai to in ke en kol chang cheu ti in aswang to zuya zana chuan Mingyu news report chu enin Mingyu nu po chuan lo en ve in aron kola akor hak le makeup te churun soi sel sak le in an no pan lai ang cha chuan aron zil le a chan te pani chuan anu chu ngoi san mai lawa puitling ni ve to thu le a in en kol ve thei to thu shil tur chuan an lo ti a chuti lai chuan doorbell churun ri in Janjia ni na va hun chuan Lingjia chuan an kong khar password chu lo sia mekin fingerprint a Janjia ni chu adu hun hun an ina lu theinan met ve tur chuan ati a Janjia nin inom lo chuan kalu don chuang lawa angai kherami ati po chuan ti tur chuan a kai lui ta thawa khoi kut changber nge I du tia zo chuan a kut zung lai chu zoi muang in aron ti pira Lingjia chuan lo hum sak le vatin a kut zung pui zok chu a me tira chutia Janjia ni kutavon le chuan an no pan la sha chuakin Janjia ni nen kut in kai rial an kal lai te chu ngai to in tuna chuan a khoi hlau ang mai in a sang tla to ti angai to lai chuan a zo to em aron ti vata aku chu thla le vatin Janjia ni anin lama le tur chu naktuk a ha entir le ni ani thu le adu chuan a ruala ha entir tur akal thei thu chu ashila Janjia ni chuan zana na thore do na wangin zinga akal tlai tur thu soin local san mai tur chuan ashila mangcha zuin alu san tavat zana chuan Janjia nin lemzakin azyak dik thei lo chu ati thale china chuta atum lo dewin GQ le Lingjia lem chu ziakin asha lo card chuan alo nui le ver chin asha chwa chuan athil za chu top makin a omdan chu adu lo hle a zinga Janjia ni aruma changa achuak chu atuk chuan ei tur GQ chuan lo siamin Janjia ni na mu chuan makati hle a Mingyu le tang kani omna zo chuan na ankal dei to ti in lo changa thil ei lai chuan tuk tin a ei tur siam sak adu le du lo chu azota alo hnial ngal vat thunga dor hong thar ve chawa a boi don nen a ei tur chu ama in pon lama mi a lei mai thei thu chu asoya GQ chuan ama wangin ei tur siam zirani thu chu soin a boi don lo thu chu alo soi ve vat thunga Lingjia bula chuan a ha chu entir le in Janjia ni chu hoi kwalin an pahni chi anom wang chuan khonge kan bula nurse omve chin kha ti in zota Lingjia chuan kan pahni chau om hi nomi ti vak lawem ni ti in lo zot le ta Janjia ni chuan a teulo alo ti le mai ma se anarva sapya nga ati chinangin a kut chu asik neu newa Lingjia chuan mu in aluwa chuan akuk foka dot mi shil chu tum lo mai ro ka hre chiang che ania ati chuan a kut chu alo man bet ngal vat anin entir zo chu Dr. Fangi Khan ron mu in an chen chin vel chu azota Lingjia nen an nam ain ang si lawa una wan ni dan te chu zotin Janjia ni po chuan anin zom dan chu alo shil ve maya an chung ko om dan na sha chuan Dr. Fangi chuan a chung te amel sha tir huna asoi dan tur ngai to in a ril ru chu a boy ru hle a Janjia ni hne na chuan I u hian ngai zonga na yem tia zo chuan a chan ma in Lingjia churon langin mi du anei to thu chu aron soi vata
Jan ni chu rang zeta thawin a man mo thu soya akal tur chu lingja chuan a hata na thatur thil chu pe in akal tira Dr. Fengi chuan u nau pa chatak chu ini don kha nang anga nei che hi awa nei hle mai ati chuan ke hi lom wa nei ani ka tong hi isha thiam pha ve chuang lawang ti in akal san zuya tangkani po blind data chuan kalin ami pa mu chuan a chan chin chu zo chekin a bial pa masa jok ne na an chen dun dan thleng chuan a zota a na thole a hlo za thleng chuan zotin tangkani chuan a ne ru to hle a chuta chuan GQ wa chan pa khalo om ve in tangkani chu a personal thil tuk a zo wang chuan dan kal ani thu soin alawin rol ve vata tunge ni a zo chuan zuang bai ni in hai ming lo farma a tho mek thu chu a ron soya tangkani chuan chelo ti zet chuan lo en ngoi ngoi thunga an pa ni chuan in bezomin a pen thlau po chu a peleta a Mingyu chuan Janja ni belpa thil post chu mu in an chuak dun ti a sha chuan Lingja le GQ chu a silvata an pahnih chuan manmo zet chuan Janja ni te pahnih chu an cholna hmun le kalna tur omanga chuan an zongkwal nga la an hmu mai tak lawa chuan police station a report tur chuan an kal zui tavat Mr. Ling chu lo duty in an pahnih chuan thil om dan chu a zota thatak chuan an soya an hlo thon hmel hle le ngal Mr. Lingan darkar engzat nge abau to tia zo chuan darkar khat lai ani to thu chu an lo soya Mr. Ling chuan Janja ni chu nula ni ve to a abial pa ne nan leng chuaka darkar khat apel ora about ti in non report zuania ti in athu tak poi du lawa an pani chuan abial pa chu mi pa ngai tak ani lo thu le Janja ni ta na a hlo om thu te chu an soya hotela po a shwai lawang ti a soi theilo an ti le zel wang chuan Mr. Ling chuan an lom nan Mr. Lee chu chan chen zot ve shim shim tur chuan a kola Janja ni le abial pa ero Mr. Lee noodle restaurant a chuan lo om ve rengin Lingja le GQ wan an sha dwal chuan man mo deuh chuan an tlan chuak ta nga la restaurant chu rang zetawa thlengin Janja ni ten an lo mu chuan makan lo ti hle a Mr. Lee chuan a in hmel sha tir zung zunga Mr. Lee a an ei tur lak sak tur a kal nu chuan an bul ve ve chutna ola chuan chu thla in Janja ni bial pa chu chiang fashion chuan an mel ngal ngura Janja ni bial pa chuan angai na a shalo hle Janja ni chuan shi omati hlawin GQ chu chutna in thleng pui tur chuan ati zuya chuti chungpo chuan an la mel chiang dun viau thawa chuta Janja ni chuan in hmel sha tir non le in an ma mi te chu GQ le Lingja ni in a u nau pa te an ni thu soin a bulami chu a bial pa zeng suran ani thu chu a soitel zuya suran chuan phur zet chuan an pathum in zom na chu Janja ni chu a zo zui luama amma a Janja nin phone na alo shil ve to wang khan u nau dik tak an ni lo ti chu a che ve bok nen zon na chu anga viau le ngala Lingja chuan lo pot chatin alandan chuan in voi khat in mu na chu ang lo hle mai ati chuan suran chuan lo chang watin atan chuan a voi ni na ani thu le amma sa zok chu sculpture exhibition an nei ni kha ani thu chu alo soya ani chuan I voi khat mu na I du ngalin I chwa puya I som ngal ti na ania ati le chuan adik thu chu alo soi le wata Lingja bok chuan Janja ni hi a khoi lai nge I du chan ber tia zo le chuan chan dan tur she lawin du chan a nei lo thu chu alo soi le a Lingja le GQ chuan makan ti dun hle a Janja ni chu lawin ro le watin ani pon suran chu du chan a nei bik lo thu le chu tak chu an pahnia anin kop chan ani thu chu alo soya GQ le Lingja chu an lung oi lo dun ngei mai Zanji anei lai chuan GQ chuan suran chu felmel viau ma se Janja ni tan a thadarin lo thu le in ngana tlak tak mi pa ani lo thu chu a soya Lingja po chuan lo pompui ve watin a kum po ano pang to lawa chuti chung chuan mani in alain enkol thei lawa ati chuan Janja ni chuan an chung ko an hau sak thau thu chu alo soya hausama se a chung te hausak na kha nakin zela
a chom thei don hleinem ish omna thlen tu bak ani don lo ti in a phone churun phorin kola chen nga turin Jan ni chu a shila Jan ni nan omdan makdil tuka en lai chuan GQ po chuan chen ngal chu a that ber thu chu alo soi ve bok engwangin nge ka chena nga tinge kanuna po chuan in loin rol ve pheta alo ti ya ata na thaturan du wangzo ka ni thuan soi chuan ka tha reng in om lo lai po khan ka tha renga nuam ka te dai zok bok chan tam tak ka neya keima in ka du in kanunga inun let nu hian kanun le thil ti engki ma in rolin tuma u naw dik tak po kan ni lawa hetia nga in ti hi achul na omlo keima wangin dentist ini ti ka sia a ma se ka mo kher lo che nanglo doctor tam tak min en kol thien oma chuan eitur po ka ta na isyam kher ngai lo dora ka mo le du zong chu ka leive thei reng khati chen kha min om bo sanin miron ngai to amya lawa tu na taka min ngai to thar le hi achul na omlo thin rem taka ti chuan Mr. Lee chuan alo khap vata a u na pa te chuan an ngai to a ata na thatur an nu wangzo ka ni thu chu alo soya lingja chuan iril rubudan izep tla chu atopa chuan soi chhuak ve ta lom alo ti thunga khatyang soi kha ka du bik lo ma se soi lo thei lowin min siam ani kha alo ti ya lingja chuan engma soi to lowin Jan ni danglam to lu tuk chu lom lowin dokan chu a tho sana GQ po engma soi lo ma se aril ru chu a rok tak chuan an na ve hle a atu ka chuan GQ chuan Jan ni tuk chuan tur chu pasiam sak le thawin mingyu chuan kongka lo hun saka e tura siam la chuan lingjia adu thu kha a shil lo zot le shama GQ chuan midang boina ka inrol peilo keima po hian chin fel tur ka nga to kania nge niya ka shil hi lo du reng zuk ati chuan a moi chu alo hup sak wata chuti anom lai chuan tangkani chuan lo mu in jingkar kar lo in chai kwal chu intima ma lo mo ati chuan anin thlarang hle Jan ni po churun tho ve in GQ wa mu chuan lam siamin akal son le wata GQ po chuan a mu du lo ti sha thiamin a chwa san ta wat chuti chung chuan tuk tin a tho ma in Jan ni eitur siam sak chu a chul pha chuang lo lingja heroin khamizan ba kha Jan ni chu mulawin a bezui tamya lawa GQ chuan Jan ni omdan chu ngai thu tak du lo turin le Jan ni chu ano pan lai chang to in no pang thin chia le lurul tak ani thina tuna po ala ni renga ti in athu soili omdan vel chu theihil tur chuan a shila Jan ni ha entir ni po chu lo thleng le in lingja ruma lu mai tum chu abi dek lai chuan an pya lama chuan lo kawin lingja chuan dam lo dang anei wangin doctor fengin en tur thu chu alo soya Jan ni chu lung oi lo deuh chuan a phun bal bala manza na anin hawang kha ani ti a thiam ve miawa doctor fengila chuan lingja chu alo du ru ve reng bok nen a chan chen le a chung te chan chen ringo chu alo soi puya aning kher le ngal a in entir zo lingja ruma kalpel tur chu ding le ri in lingja a thlir wang lai chuan lingja po chu lo hoi ve in anin enter renga Jan ni chuan lai deuh taka anui let sak chuan lingja ero in shelo ang makin a hoi san ta maka Jan ni chu lom lowin akal sun zui ta mak Jan ni an apartment a ho tur chu elevatora lingja nen in tokin lingja chuan chhuak tur ang mai suitcase nen chuan aron in khai chhuaka Jan ni bemya lawa akal pel chu zui vatin Mr. Linga bula in son chwa atuma mi ti ya zo chuan lingja chuan atum lo thu chu alo soi ringota Jan ni chuan Singapore lama ale le do ne moti chuan lau thong deuh chuan a chong khum dan ve le an laka a thin rim wang te chuan ngai dam chu adil pa mol mola iron let ve chawa I na po izom na ala rei lawa tiang ringot chuan ikal bo le ngal dai thei lawania inu ten an ma mo ve thau chati chu ka sha a ma se I thin lung du dan izom ve hun to ti te chuan a shila lingja an abyak thadu miaw lo wang chuan akal bo san le mai lawin ngai dam chu adil zui mol mol ringa
mà se lingjia an asut kes ken lai hun chuan bol hlo lek chu lo omin payatum ti asha ta ka chuan jan ni chu hadam huain mà se om dan wang chuan alai deuh hui to a và nei thlak takin mingyu lo let ve cha nen chuan in tokin athil khaila chu lak sakin akal san ta daya lingjia po chuan enzuin anui ve suk a chan po cheng takin jan in holo ti asha chwa tak wang ani jan in anom na for thlen chuan an kongka zona GQ lo ding mu chuan abiru le vata GQ chuan eitur engemaw pek du si an inalu she si chuan avei ton seka jan ni po om dan wang chuan anui chu alo zaru hle a atopa chuan an kongka chuan khai sakin a phone ron ribok nen chuan anin lama chuan alo san ta daya chu vele jan ni po chuan pan phein GQ athil da chu alave ta vata GQ chuan anu chen vel kha a chan pa zwang be kha alo chui tira chumi chungchanga chuan lo bia in chui har sa thu le lingjia pa police ania in puitir se a muran zok arin thu chu aron soi lai chuan lingjia po chu lo lut ve che in rang se chuan phone chu ada ta vata lingjia chuan om dan chu makati hle GQ chu anu ngai tuan lama chuan zan po chu amu hil thei lawa ato zinga lingjia nen anin mu chuan a vitamin kol kha pe ve tur chuan ati a lingjia chuan lo phal lowin adu chuan ata tur leive mai tur chuan lo ti thunga jan ni ba sa chuan lai chuan Mr. Lee chuan lo kolin GQ1 accident to thu le hospital an pan pui mek thu chu aron soya jan ni chuan lau thong ze chuan tang kani chu kolin a ina a beng book vel chu la a damdo in lampan tur chuan a shil ve boka ama po chu ba sa chang chuan chu vatin taxi chu la in damdo in lam chu apan ve ta nga la hospital a thlen chuan tang kani chu lo om to in a murwal chuan chanchin chu azot vata anni la chuan lo ti derin lingjia chu a om to lo thu chu alo la shil zuye jan ni chu in sum thailo chuan a chap ta waka lingjia le Mr. Lee an ron mu chuan ron pan vatin lingjia chuan a kwa vata GQ chu a tha thu chu a shil ngal mol mola tangkani chu alo ti der wang chuan a hauzui ngal bok GQ an mu chuan narsin mut thing dam doi eilo chu azota GQ chuan ngai twa le tin lingjia an adam doi apek phal lo kha arukin alo ei sakni in vitamin pa ngai emo ati kha mut thing dam doi le kalo ni ti midang po chu a shila lingjia le jan ni lo lu chu lo en chapin lingjia chuan Singapore ra anu le anaw en kol na lama aru ka atorna sa zia le mut lama har sat na anei hial thu an sha chuan an lai nat le a Mr. Ling chuan lingjia chu bia in anu in a ron bia a heta cham len atum ti a sha lo chan te chu azota zan amu tha thei lo em ni ti azo chuan Singapore ka la chang khan mut lama har sat na anei thu chu a shil ve maya anu a om len tur thu a shil lo chan chu a phal don lo ti a shat wang ani thu chu a soi boka Mr. Ling chuan zebreng a thei don lo wang chuan shilwa tur chuan ti in aman le ta du to lo pon a le ta ngai to lo thu chu a shil zuya engthil po thleng se a fapalama chuan a chan tlat tur thu chu a shil bok anuwa jan ni nena cafe ya an chol le chuan jan ni po chuan midang zo ang bok chu zo tin an pani chuan an ti luama jan ni bial nei tu em ti ya zo chuan ala nei lo thu le ma se me che pakhat du an nei thu chu asoya jan ni chuan a shat ve lo chu alo zot vat lingjia chuan nakina keima ngein kala in me sha ti rangche alo ti le thunga mingyu po chuan GQ chu kan ve in a che swal dan zo chuan lingjia a mut thing dam doi ei thu chu alo soi ve maya mingyu chuan how ti chuan sha chan lo chuan ei ringot lo turania tiang hian nai nei pha lo mai tur ati chuan GQ chuan jan nin a huat na are pha a accident ta ka chuan angai twa so thu chu soi le in het yang hian om don ti shelo kila chuan man a khan kalau chu swal dai towang ati ya mingyu chuan ati mel ze chuan lo en ringot bok
Jan ni te pahnih an rawn lu ve takah chuan an sawi zawm ta lem lo. Zanah chuan GQ chu Lingjia le Jan ni chuan riap puin pawnah chuan thu in hman ang mai chuan an ti in an in fiam le bora a hnu chuan Jan ni bialpa bawk chu sawi chuak le in Jan ni chu a duh tak le lo chu an zaw le chuan a duh thu le a bula a hlim thu chu a lo sawi le a an pahnih erawh chuan an la sawi sel sak ta ngar in chung an lu hnu chuan GQ chu a khwa a sika damdawi nei tir hnu chuan a mu hil zui mai a Lingjia pawh Jan in Mingyu le khaburun ken sak a chhiar chhungin a taksa ngheng chung chuan damdawi ei ngai lo chuan a lo mu hil ve ta sia ya Jan ni chuan unau pa te pahnih chu enin a khawngei dun hle a atukah chuan Suran Khan GQ chu lo kan ve in Jan ni ti lo chuan an lo lawm lo dun hle a Jan in lo lawma pan mai tum chu GQ chuan adam lo ani ti thei hngil tak chuan a kutna le na chuan lo pot beta a bula tur chuan a shila a kutna chu a lo chuak le bok nen an boi pui zui le vata Suran chuan a thil siam chu present a ron ken sakin a pe boka Nursin GQ ron check lai chuan Suran chuan nurse chu lo en chikin a pian zia chu a kalson ral chuan lekhabula in a ziak mulmula a omdan chu Lingjia le GQ po chuan lo chik ve rengin makanti in an ngai thei lo hle a Jan ni erawh chuan an mit menga anom dan chu hrethiamin a lo thup moi zui vata a hodon chuan Lingjia chuan thla in engemaw soipui a duh thu soin cafe a chuan a chawlh puya Lingjia chuan Jan ni chu a duh tak em ti a zaw le chuan ani chuan a duh thu chu a lo sawi ve le mai a duh chhan zawla chuan a hma ang bawkin sawi mai tur chu a lo hrelowa kanin milin kanin kawm ngaia kan sawi duh zawng a in ang boka a lo ti chuan Lingjia chuan an omdan chu thian in lai chin na ani zawk thu le an la serious don ani chuan ngai twa chiang tur chuan a shila Jan ni ril ru chu tin lo tur chuan a ti zui boka Jan ni le Mingyu chuan GQ wa damdawi in chuan ni chuan an nin chu lo vati fai sakin Lingjia room po chu tui taka a mu thei be sein an chei sak boka GQ chu in a ron horwal chuan in buala du thu chu a soi ngal vat Jan ni chuan lo phal lowin a kutna vel an tuam na ti hu an la phal lo thu chu a soya GQ chuan a balto thu chu soin a ti lui tat wang chuan Lingjia chu ama pui tur chuan a som ngala an pahnih chuan ba chum lampan chuan an in kwa phei zuya Mingyu chuan unau pa nei ve a chak thu chu lo soin an in ti fai zowa an in lama zanre ei tur chuan a shil zuya Mingyu le tang kanin rong an bol mol lai chuan Jan ni te unau thum po chu lo lutin GQ wa chan pa zwang be lo tel ve ti a sha dral chuan tang kani chu zakin ruma chuan atlan lut ngal vata Jan ni chuan zwang be le Mingyu te chu in hmel sha tirin zwang be yan Mingyu mural chuan mel chati in chet mai na chang po shelo chuan en wangwanga GQ warun chung taka chuan har chuak ve vatin Mingyu chu a phone number tu chu adil ta ngal vat tangkani po chuan an thom chu room atang chuan lo ngai thlave karin Jan ni le Mingyu chuan vakawin tangkani chu zwang be omve ti an shil chuan a in chei ngal sok soka an pani chuan a thlak ti dun zet chuan an chwa sana an vai chuan zanra chu kilin an hlim tang hle a zanji anei zo chuan Mingyu tangkan le zwang be chu thut khom na lama chuan karaoke pa in an ti a zwang be chuan Mingyu chu bialpa anei le nei lo zo chuan anei lo thu chu alo soi ve maya chance om ti a sha dral chuan a hlim ru hle a Lingjia le GQ te nen anin zui ngun sia a tuai mo zok chu du anei le nei lo zo chuan Mingyu chuan Lingjia a du thu chu a soi chuak du bik ta lawa zwang be bok chuan Jan te unau pathum chu enin Lingjia le GQ1 Jan ni an ngai sak dan le an dwa dan chu soin thisen in zom na an nei si lawa nakina tu em zok nen an la in ngai zon arin thu soi chuan Mingyu chuan GQ nen mo alo ti vata
Lingja nen zo ka rin thua soi chuan Mingyu chuan Lingja chuan mei chedang du anei thu chu alo soi ve vata zuang bei chuan mak ti deuh chuan tunge chu nu chu ti alo zot vata Mingyu chuan ama ni in ring hlel ma se a sha lo thu chu alo soi ve thunga Jan Jan te pathum po dokan laki lin an hlim ve hle a Jan Jan ni chuan a u nau pa te pahnih chu kwa in a rui to bok nen a tong du to hle a GQ wa a che swal khan a hlo thon zia le Lingjia akal bo le do ni mo ati la ya a hlo thon zia te chu soin a u te pahnih chu thei ngil to angin oma se a thin lung chung ril tak chuan a la thei ngil lo zia te chu soin tuna tang chuan a ma ang khan in ngei le in po taka om le a du thu chu a soya an hlim tlang hle a GQ chuan a zuna chwa thu a ron soi chuan hun lo ti zetin ba jum lampan chuan Lingjia chuan a kwa pheya chuti lai chuan Lingjia phone chu lo ri in tunge lo call en lem lo chuan a lo lak saka Lingjia naw kha ani ti a sha chuan a har ngal kok thei chuta Lingjia bia ka du thu ron soi chuan ba chu ma akal lok thu chu a lo soya Little Orange chuan Lingjia chu engtik nge Singapore a lo kir don ti zotin thalea lo kir atumani lom ni ti ya zo chuan Jan Jan ni chu a chhong hle a Lingjia anakal san le don ti a sha chuan amu chu in thak vekin a chan te karaoke na lama chuan phein ko sha chuan awacha thlazui maka Lingjia lo le chuan ron mu in a room lama chuan apom phei tangal vat bok Lingjia an munom ti zeta Jan Jan ni mu hele en lai chuan Mingyu po chu lo lut ve in an pahnih chuan Jan Jan ni chungchang chu soidu nin Mingyu chuan nulla ani ve to a naupang ang mai en to lawin a du do ti phalsak ve to tur chuan atiya abial pa suran po chu puitling lo deuh ma se mi paswal tak ani lo thu soin en liam ve mai to tur chuan ati a Lingjia chuan bial pa anei ti lo chu a du du ti a phalsak thu chu soin Mingyu chuan kha kha unau pa ka ni chak lo chan chu ani a lo ti ve thunga Lingjia chuan Jan Jan ni poin a huat thu chu a lo soi ve a ma se Mingyu chuan a huat lo thu le a kal bo le mai a hlo wanga nai changam lo ani thu te chu shilin an om lo chunga a khwa har chin zia te a shil ta ka chuan Lingjia po chu a ha dam ve da huaya Jan Jan ni churon tong wain a shom ti thu ron soi chuan Lingjia chu thau vatin a moza chu a phel sak vata Jan Jan ni po chu amu hi zui le ngal siai siai tangka ni chuan zuang bei ho tur chu lo thla in zuang bei chuan Mingyu in ron thla ve be sei deuh chuan nung lam chu a met le china elevator a luta anin mangcha nu chuan Mingyu in ron kauri shat le wang chuan elevator in khar tur chu adang le vata Mingyu chuan a phone thei ngil chu lo pe turin a lo chuak ve chu a lo ni a elevator in khar don chuan Mingyu thla chu lak sakin tangka ni po chu a lo in post ve vata Mingyu chuan sha thiam lo fe hian tinge thla kha ala khera ati hu a tangka ni chuan kamel thata ka en reng du wang ani ma na ti in a lo chang ol sam eta zuang bei la chuan tangka ni chu crop ta da in Mingyu thalak chu enin a hlim vur vur le a atok zinga chuan Lingjia chuan Jan Jan ni chu nizana orange phone call lo la mi ti a zo chuan Jan Jan ni chuan nuam ti lo zet hian a phone ni mo ati wanga alak thu le atum reng wanga ni lo thu te chu a soi ngal vata Lingjia chuan enge ron soi ti ya zo chuan shil du lem lawin call back tur ati thu cha chu soin GQ bula chuan a pheisan ta da ya GQ bula chuan a ru ka soin Little Orange na arun biak thu le thalia le tur anga a in soi thu le ma se heta omhlen tum ang main na te azongin a thok boxia ati chuan GQ chuan a om than chu lo sha thiam vatin kha anu ramhwai pitari khan a phal don lo ti a shat wangin dot soin aron kalsan arin thu chu soin omhle tum thu sha se anun le tir arin lo thu chu a soi boka Jan Jan ni po chuan ring hlel dewa GQ me chuan nang po ipa phal lo chung i lo let ve te hi ani lo mu ati chuan
GQ chuan apa ina anuna inrol chan tur anei lo zia thu le Jan ni le Mr. Lee Bak chung kwa anei lo thu soi chuan Jan ni chu alim ve hle a Lingjia an enge in soi arun ti taka chuan thu dang soi da in GQ chu aladam si lawa dora kal don le don lawa zo chuan akal lo chuan engma an ti thiam lo thu in lo changa Jan ni chuan apui tling to thu chu a soi zui luam Lingjia le Jan ni chu zan lama in soi zoi an chwa lai chuan ti in Jan ni chuan amut thei lo chungchang vela chuan doctor ron ve shim tu ra ati chuan ama po doctor ve thau ani thu chuan lo chang le ta Jan ni chuan nang chu dentist inia a in ang hle nem alo ti ve vat Lingjia chuan kata na dam doi chaber chu nang mai nia kan no pan lai changa tun thlengin chu wang chuan kabula omla kadamani mai alo ti chuan Jan ni chuan an thu soi chu thlak le vatin anu thi cham kum som ni pakhat na thlen don to thu chu soin Mr. Lee bula hun tam jok man a tha thu chu asoya Lingjia po chuan tha chu alo ti ve hle GQ po anu te nen khan loin bia in tlo tura alo zin va tur thu te chu soin chu ti lai chuan Lingjia po chu ron lut ve in an soi dun luama Lingjia in bwal tur akal lai chuan a phone lo ri in GQ chuan alak sak wata ma se alak ma chuan top manin a message don chu en saka Singapore a hona tur ticket anu in lo lak sak chu a mu a Lingjia lo chuak chu Singapore a let do nem ni ti a lo zo chuan Lingjia po chuan let lok angai thu chu a soi ve mai Lingjia chu damdo in lama chuan Dr. Feng chuan chwa puya lo somin Lingjia chuan hun nei lo thu chu alo soya Dr. Feng chuan I mei chadu ru khan min hui hlawem ni ti in a chan chin vel chu a zot zuya Lingjia po chuan a ming soilem lawin ama aya no pangani thu te chu a shila Dr. Feng chuan schoolin kallai I classmate em ni ati le chuan ama aya an no pan thu le class ni lai anyam jok thu te chu asoya engtia in shange ti ya zo le chuan in nai takan ni a anin munguna anin pozia te asoi lai chuan Jan ni te chan don chu ha entir tur chuan lokalin mingyu po a ha ti fai chu lo tum ve in Dr. Feng en kol tur chu alo ni zuya Lingjia an Jan ni ha en ba chuan Jan ni chuan ngai zong chungchang chu soipuin GQ nen chuan tangwal tak an ni ve to a mei chelam ngai sak ve deuh tur chuan ti in a bial pa chu a fak pa zeu boka Lingjia chuan khate soiwang khan khapa ka pompui che iring ani chuan iring swalanga alo ti sak maka Jan nin engwanga suran su du lo viau nge ani a zo chuan a chana om lo thu chu alo soi ringata chuta Singapore a le tur thu soi chuan Jan ni chu a chong hle a ma se Lingjia chuan ti tur poimo anei wang ani thu le anu thi chama arun let le man tur thu chu soin Jan ni po chuan adang du talem lawa Mingyu po Dr. Feng in chuan ti pa in Dr. Feng in Lingjia a mei chadu ruk chu ama nai tak omani thu le school an kallaya ama aya class ni lai nyamani thu te chu soin tunge ani a sha le sha lo chu alo zo ta Mingyu chuan chutia soita ka phei chuan ama ani nge chu a in ringin a hlim ru le a Jan ni nen an holama chuan Jan ni chu zotin Dr. Feng soi ang chia a Jan ni poin soi wang chuan Mingyu chu a in puang ta ringota Jan ni chuan kan no pan lai khan u na pazi kyu zo kha I du chin sia alo ti chuan hun kal to ani thu chu alo soi le wata Jan ni chuan engpo ni se kan mau nu ini don thawa ti in a fiam zuya Mingyu chu anu in lo kawin blind date nei turin alo tia Mingyu in a shot chuan alom lo hle a anu bula chuan midang du anei thu chu asoya anu chuan mi pacha le in nga na tlak tak nei tura adu thu le ha dam taka a om theinan na nei ngei nei se ha dam taka a om theinan mi patna nei ngei nei se adu thu te chu asoi chuan Mingyu chuan mi pacha le fel tak
na nei ngei ani thu chu soin a in me sha tir hun lo ngak sam tur chuan anu chu atia anu po chuan lo rem ti sak ve mai bok GQ chu adora suran lo chol ve chu lom lowin chuak va tur chuan a shila suran chuan in man ka pe ve thawa lom ti in alo du bik mai si lo chuta an hmalama mei che ho pian zia chu ziakin alo en chi le khop mai bok nen GQ chu alom lo zwal hle a chuak tur atia akal san chuan suran chuan zuin GQ chuan eng ang po in omala jan jani tan hian ka du lo che alo ti khum mak suran chuan I om dan hi u pa poi ang lo a pasal ang mai ni kho salom ati chuan eng ang po in ngai ro ma se inin nei ka phal don chuang lo jan jani hian pasal nei amamo lo shim bok keiman ke en kol mayang ati chuan tinge in swal em bika Mr. Lee kha chu ka chunga a fel viau sia ati chuan GQ chu alom lo zwal hle a jan jani lo thlen chuan GQ chuan in chung lama chuan kai chho vatin suran le mei che lawin kom chu mu in sotiang mi pale le mei che taksa ringot ngai twa so I du tak tak mi ati chuan jan jani la chuan abial pa chu thik chu soi lo enga ma ngai lawin mei chia chu tianga ti chan chu a hnalam ne na a in kai hnoi wang ani thu chu ala soi fana GQ chuan a tele tuk chuan aluwa chuan anem bulop lopa jan jani lo thin rim ve tum sang nen chuan an pahnia anin swalai chu suran chuan lo mu in angai chu a thata che lawa an pahni chuan chuak dunin suran chuan lemzak le molmolin jan jani ero chuan lingja le GQ chan chin le omdan vel chu a soi le molmola suran chuan kanin date ve a I una pa te pahni chan chin ringot I boy puya pa ngai takin in date ve towang tia fu atum chu jan jani chu alo tol son wata suran chuan tinge kabial nuinya ka case I du lawa mi ati chuan jan jani chuan lo hnia le watin nuam ti wak lo chuan adu lo wang ni lowin ati te thut lutuk wanga a in rin man lo thu chu asoya suran chuan ani chuan nangma zokin chan mai ro ti in ami chingin in ring za chuan a oma jan jani po chuan she mel za chuan apan nai ve ta sham lingja zin tura in siam lai chuan jan jani chuan va mu in a suitcase lak chhuat chuan I om rei don lo ani lo mi I vakeng lian si ve ti in lau thong ri deuh chuan a zota lingja chuan a chunga raksak chu la chuakin chu cha chu a ken don thu chu asoya jan jani po chu alo thawai mai chuta alo let le lo hlau tak chuan I cham rei don chuang lawa nakina ticket lak le ngai lawin I lo let le na tur la sala ati chuan lingja chuan alak sa to thu soin a phone a mu tira tikha chuan hadam tu em ti in a zo chuan jan jani pon a om hlen chu ring ta cha lawin hadam ta huain a chwa san ve ta sham atu ka chuan mingyu chuan lingja chu airport thleng thla in kong laka chuan Dr. Fengite jan jani te tu soi chu ngai to in chuta anu in abial pa chu shwai hova tura ati bok wang chuan lingja chuan adu thu a shil ngam lawa nga yin lingja chu abianga chuan phopin ama chu a in pang masa a lingja chuan a omdan chu a hrethiam lo hle a angai dan adik lo thu soi tum lai chuan a thlo chu a hun chep to nen man mo tur chuan lo shil ve wa thunga ale thuna in bia ka ti ta ka chuan lingja po chu a chhuak ve maya mingyu lai le zak lutuk in hukwal vel chu duty chuan tlan chhuak ba tur chuan ti in alo la hau zuye GQ po anute khan lo tlo in a pasalin cancer aveti she chhuakin khemo la ka ngai wangin poisa amamo thu chu soin GQ puina chu adila GQ chuan ador hon thara changa hlok na alo mu ve tlema zong chu la chhuak vekin anute te puinan chuan amang zui ta veka jan jani chu GQ adora chuan cholin a staff chhor chen khatte chuan unau piang mun anni lo ti lo she thoin anin kara chuan unau ba ka engi mutak in zom na an nei chu an ring hloma jan jani te pani ve thung chu ti in lingja an akala changa alaron biak me lo thu vel chu soin biak chin chu an tum ta zuya
Lingja po Singapore chu thleng to in anu chuan alo let le chu alo lom hle a thom hnu dang omna a zo chuan a run ken lo thu chu a soya Lingja nu chuan makti dewa en chuan let le vat atum thu chu alo soi zui boka ipa adam lawem ni tia zo chuan adam thu chu alo soi le ringota ipa in heta om to lo tur che hian ati che em ni ama wang ani chuan kabyak sak thei che a ati lai chuan apa wang ani lo thu chu alo soi le vat anu chuan ring hlel deuh chuan kha li jan jan wang kha em ni ati le ta ka chuan o lo tim maya anu chuan i ata em ni I thua ka hian enge oma heta na chazok le lo sang zok e mu thei la ya thingtlang khote takte a om chu I du zok tlata ati chuan kan kho a po na chu ka hmualom alo ti le ta kan khwa heta po hian khati chen khai chenga inu le naw kan om boka I khwa ve thawalom ati lai chuan a phone chu ri in jan jan ni call chu alo luta annu in a hmural chuan a chan phal lawin anin chu zuya tumlo dewin phone chu thlawin a thi zui ta maka Lingja chuan lom lo za chuan charin anu chu a tho san zuya jan janin a ko Lingja an lak thei lo wang chuan GQ nen chuan makanti in an ngai chu a thalo hle a zana chuan mingyu chuan a chan te hna chuan Lingja a adu thu a shil to thu chu a soya tangkani chuan engtin nge ti in alo phur viawa airport ta ka thla khan mindu ti chu a chiang to a ma se malak emo bulchan masak atum si lawa kati masata mai ni kha ati chuan tangkani chu alo phur ngang maya jan ni ngui bara a thu mu chuan ilom ve lawem ni ti in zota jan ni chuan Lingja an akala changin ala ron biak me lo thu le akol po atlang thei lo thu chu a soi zuya mingyu po chuan chutia soita ka chuan Lingja chu angai to ve hle a tangkani chuan an om dan chu lo hawin ibel pa ni mai thei to turania jan ni hi a unau nu ni ti chu sha thau ma ila inin ko phuna tu nanga nang aya jan ni ada poi mo fau chuan ila thik donania chuan nang po I unau pa po ni se pui tlinga ni ve to a man huna aron be ve mayang che ni khat po alaral em lawa alo biak lo wang cha in tiang khan itum ngal burania ti in an pani chuan alo haw ve thunga GQ chu adora zwang be ne nanom lai chuan suran bokha lokal le in GQ chuan a mu rwalin lokal to su ka ti ni lom ni ti in alo haw zuya suran la chuan a thian te ne na in mu an ngai thu soin enga ma ngai lo chuan a kal san maya zwang be chuan tunge kha pa kha jan ni bel pa chu em ni ti in zota GQ chuan lom lo ze chuan a bel pa po ti su kan pompui don chuang lo a lo ti maka tinge aswalin alak tlak lo viawa mi alandan khat chuan apa ngai mel viaw kha tiya azole chuan imit kha adele moni engtin nge khat yang mishing kha pa ngai ti theizok ti in alo thin rim hlura ani chuan li jan ni tan hian eng ang mi pa hi nge I du puya ti in azot le a jan ni hian mi padang amamo hleinem alo ti hluk chu zwang be yan alo en reng wang chuan ka soyom zia chu ala no panga bel panela hun lo a na a cha hian in sorbing ri se atok chia alo ti le no panga ni to hleinem ama en kola ngai ven tu tur hi angai ve to alom alo ti chuan en kol tur chuan keile Lingja kan om renga midang ama mo lo alo ti le vat zwang be chuan ha thlak ti zet chuan ramdangai zirnai zom chung khan bel nu te hi nei ve reng em emo du ve deu reute ti in azota GQ chuan a chung te tan thei to pa chu angai wangin chu tiang ngai to na hun anei lo thu chu alo soya ani chuan khatyang chung zong khan li jan ni bula lo let le dan tur chia I ngai to tin em ni ti ya zo le chuan o alo ti le maya zwang be chuan karin dan hi adik chia e nang hian jan ni hi I du ani alo ti a GQ1 nia la tum lai chuan lo pot chat vatin zo na azot zuya engtik lai pon jan ni hi I ngai to thina ni lom ni I malam huna ta na play ni siama po
ibula jian ni omtel ve zel turin ingai to ve zela chuan mi padang a hnai phal lawin I thik ti hra thiam du lo tlat ma la I om dan hi ngai to chiang ro a ona pa ang chiai chuan engwangin nge bel pa chu a nei rem ti lo hetia ngai om reng chuan nakina pasal nein alakal san tho don che ma se jian ni nen hian inin neya chungkwa indin chuan kum khwa in ibula om thei don ania ati chuan I thu soi khan om zia nei lo a thak lutuk ti in akal san ta daya ina ho tum chu jian ni chu anin lama tang chuan ron lang ve hlolin aron biak po chuan GQ chuan zuang be nen thu soi wang khan lai hu in en po chu a en changam lawa jian nin lingjia an aron biak to le to lawa zo po chuan la biak lo thu so in thil dang zo le man lo chuan in chunga alu san ta daya jian ni chuan om dan chu makati mel hle a indi fai lai chuan ngai to le tin a ril ru chu a shathiam lo hle a ngai to zui du lawa ba chu ma changa a chuak chu jian ni nen bok chuan in tokin jian nin don fo chu lo kengin I ai ve duem ti ya zo chuan kora lo halo bok nen a in hup deuh chu ta jian ni la chuan enga lo ngai lem lowin a mel kyau bok si chu kora hak masak tur thu so in room lam chu apan sana a lai chelu tuk chu a room te chu hain lingjia room a lu chu atum rok roka jian in om dan chu lo thli rengin makati hle a room a lu nu chuan chhuata chuan thu sop nokin thok te chu ala zui ta wangwanga anuwa jian ni nen coach an chu dun chuan an ngai to na ve ve komin an ngoi wangwanga anu chuan jian ni chuan lingjia angai to thu le an kol tlang thei si lawa anu le anawin ron le dan phal to lawan yanga ti ya a en chuan a intia malom a lo let le em ang ti in a lo changa jian nin adon foken e ve tura ti chuan fian chu la in a e ve maya jian nin a e na fian chu a man nu ani tho soi chuan top le chotin a en wungwunga mang mai ro adang kala le mayang ti ya akal son tur chu min te na mi ti in a zot zu ya jian ni la chuan tene fiana khan ichila kai vek towang ti in akal san dai zu ya GQ chuan fian chu en wungwungin ani pon jian ni hop na nu a mang tho ti chu angai to zu ya lingjia po Singapore chuan la omin anu in ale drem ti lo chuan a thu oi theinan cho te chu a ei du lawa lingjia chuan thil ei turin le adam lo phani chuan anawin en kol tu anei don lo thu te chu a soya kathia ni pon nangmani en kol thelom alo ti wata orange la chuan I thi ni chuan kapi bula ko om da yang apa hi kapa po ni velawa an bula om chan tur ka nei lo alo ti chuan I chong kam kha film khu ro khang kum chung zong khan I u hian en kol chati kha shala alo ti chuan min en kol turin ka ti leinem adu thuwa ti lo mani alo ti le maya ka kal huna po puitling le fel takin lo omla kanu thu hi lo o yang che ti in lingjia chuan a cha zuya anu chuan min kal san chui tum thawem ni alo ti ya lingjia chuan anun chu adu anga man tir ve to tur chuan alo ti thunga adang thei don lo ti a hra chiang to boka engma soi lo chuan ril runa che chuan en ngoi taringot lingjia lo let ni po chu lo thlengin mengiu chuan ei tur chu siamin a phur hle a jian ni a na changa lo ho chuan atlai thu chu alo soya alo hau wata lingjia abyak to le to lo zo chuan a phone tlang thei lo thu chu alo soi ve maya a boy ni lo mo alo ti wata a phone a chhiani ka ring alo ti le thunga alo thlen huna abyak thei lo wang hian I hau shep don ya alo ti le chuan ka pei lo I du le nangma ni hau don ya ti in a ruma chuan alu zui maka a khuma chuan mu in a phone chuan lingjia chu a ko le a ma se amma ang bok chuan atlang thei chuang lo chu angui bar to zanji anei don thleng po chuan lingjia chu alo ra thleng lawa an ngak chapa tang kaniril cham to chuan a flight an delay yang kan ei san mai do nem ni ati chuan ka check vek to an delay lo alo ti box si mingiu chuan
a flight anang man lo zok po ni mai the biak tum le chin la ati chuan chang lawin a room lampan chuan akal zui maka doorbell rian shata ka chuan mingyu le tangka ni chuan lingjai moti in phur lutuk chuan kongkalam chu an pana an va hon chuan GQ zok chu lo ni in an ngoi le ngal veka GQ po chuan lingja chu alo la thleng lo mi ti in a zota alo ho le ho lo po kan shelo a call tlang thei box si lawa a si ma thi ni mai theya a Singapore number in nei mia lo mo an lo ti chuan a nei lo thu chu alo soi le box si jan ni po alung oi lo thu le cho po ei lawa a room ma a in khong tlat thu wan soi chuan GQ chuan ngai to in room lam chu apan ngal wata jan ni chuan thil chu lo siam mol molin thil ei tur le atlai to bok nen da ri tur chuan ati a jan ni chuan ati zo nge nge ngai thu soin lingjia lo ho le lo mood off chu angui bara GQ po chuan a om dan mu chuan she om chu ati ve hle jan ni nu thi champo chu lo thlengin an pa fathum chuan chi bai bukin hun ser te chu an mang ve a an chenom te le chung le khate tan an dor lama chu hlui an ba sei sak boka an chenom khoveng te la chuan an lo pui tlingin an nula tlangwal ve ta bok nen an pa ni chuan soizom phe tan tuma jan ni ero chutiang zong a una pa te en lo wang chuan an thu soi chuan anui chu alo ti zaviau le ngal anu chuan in chunga chuan an pa ni chuan in komin GQ chuan anu thi chamania midang hawin an pa ni in kop dan tur ringot an lo ngai twa sak chu alom lawem ni ti in a zota jan ni chuan inga ma angai lo thu chu alo soi ve maya lingja chu alo le tangem ti in angai twa zui boka GQ chuan jan ni chu lo en le vungin jan ni na mu ral chuan athil eila chu adu ve emo lo la ti zuin alama chuan a lek pheya GQ1 e tum ral chuan la son le fatin ka chila kai to ang alo ti le da ya ka ten hlei nem ati chuan jan ni chuan alo ngai ven lem lo thunga zana chuan anu thana zu chu in dunin an ti ti lwama jan ni chu arui ta bok nen GQ chuan apo ho zuya jan ni chu chongwain GQ chu lingja anga amakal san ve lo tur chuan ti in GQ po chuan akal san ngai lo tur thu chu alo soi ve wata in an thlen chuan mingyu chuan lo bai pui ve watin GQ1 a phe hok ve la phel sak chu lo dang watin a phel sak ve mai tur thu chu asoya GQ chuan a taksa shuk na tur towel ka walanga kalo shuk sak don nia ati le chuan lo dang le watin in pui tling to a khatiang khan amma angin inin boy pui hi achi to chia lawania kalau ti mayang vale to ro alo ti le a chuta lingja chanchin bok chu zot le in min la ron be mya lawa ati le wang chuan tinge alo biak ngutang che GQ1 lo ti le ta ka chuan soile du lawin mutur chuan ti in ruma chang chuan anem chuak zuya Mr. Lee le Mr. Ling anin koma an ti dun lai chuan kongka lo kikin an va hong chu lingjia lo ding renga jan ni no chi bai bu ka du thu soi chuan alat lai lo thu soin an ti tir wata an zo no chuan Mr. Ling chuan thil sha chuakin zana alo thleng chau don ti jan ni te a shil thei ngil dai thu chu asoya Mr. Lee chuan alo le don lo emo an ti ya an lung oi lo thu soin an ho to thu chu asoya lingja chuan bia ka ngai thu soin a chwa san ve ngal vat jan ni ruma chuan amu hela chu thlir ringin a chala chuan a fop chu kongka lawin ka wa chang chuan mengeu chuan lo mu in makati in a chhong hle a lingja an a moe photum lai chuan jan ni chu lo harin lingja mu chuan a mengbel ngal ko ka lingja an bia ka tum chuan shedu lawin a hoi sun maka lingja po chuan biak zom tum ta lo chuan a chwa san ve maya a chwa nu chuan jan ni chu ron meng le in lingja om dan chuan makati tirin a thin phu te chu arang hle a zinga chuan GQ wa chu jan ni breakfast tur kinga akal chu mengyu ron chuak tur nen chuan in tokin mengyu chuan be mya lawa akal pel chu en zuin
lom lo mel bok nen chuan mak ti in a en zui vong vonga Jian ni po chu tho chuak mai lo chuan zan lama lingja omdan vel chu ngai twa kirin a ril ru chu anuam loin ngai twa zui du lo chuan khuma chuan a let zui tanok noka GQ chuan tuk chuan ai thei to thu soi na au zuya lingja po chuan alo ngai chang ve renga GQ1 mingyu omdan makati wang chuan zotin tangkani chuan anu in lama ni engemu sa cheng tu ra kala tum thu chu alo soya achana soidu lo thu a soi zo ral chuan ni zana lingja ron le cha sia a nga hlel nen ngati nge le a ti zui nya ni a Jian ni po chu ron chuak ve in lingja nen chuan in en rengin tangkanin aron biaka mingyu chan chin a soita ka chuan chera chuan awa thu ve ta chawa GQ le tangkani chuan lingja chu chain engtika changin nge mingyu chu alo du ve ti zotin anin kar chu engtia nga kal tang pui zel nge an tum ti vel chu an zot luama lingja chuan chutiang engma omlo tia lo soi chuan a zakemuti in an la chai zom zela lingja chuan an rin angani lo thu le a me chedu chu midang ani thu so hin Jian ni chu a en renga Jian ni po chu alo meng kwal shek shek mai tangkani chuan mingyu ani lo mo high school kan kal la ya nangma aya class ni a niam ani chuan ti in Jian ni chu a ena ani po chuan a sha chwa lo chuan lo thong deuh chuan lo en ve reng boka rin lo deuhin tangkani chuan keima ka ni emni ati thu chu an hoi haina sa GQ po chuan an thu soi chu lo sha in high school kan kal lai khan dui lo nei renga mo tinge ka shat ve mia lawa ati lai chuan Jian ni chu tho thu tin akal son ngal da ya a omdan chu mak ti in an en ho hlom mai a ruma chuan midang ho na an kal zo ve khun ngak chuan a om renga studio kala du bok nen a man mo ru hle a chuta an chuak vek to ti a sha chuan a bek la in a chuak chem chema man mo zet chuan elevator lam chu apana elevator lo chho mek a nga lai chuan lingja chu local ve in soi mai to she lo chuan an ngoi dun renga naikal dona mi ti in Jian ni chuan azot masale tange nge a lingja chuan o alo ti ve mai ma se vo in chu Sunday ni sia alo ti le chuan tun kar chu kar tluanin ka thok dona alo ti ve maya elevator lawin honral chuan Jian ni chuan an pahni chawa chuan chu du lawin ka phone ka thei ngil ti ya let le atum chu lingja chuan abana chuan lo vanin iken reng hi ti in elevator a chuan apot lut da ya Jian ni chwale tum chu kongka chu kharin adang ngal maka Jian ni po chu ading tom choi mai lingja an ni zan kha ati rol chuan ka rui lu tuka engma ka she to law alo ti vata lingja bok chuan ka ti palani kha ka in control man lawa ma se ka thil ti kha om zai sha ti ro ti in engtin nge ingai ve ati chuan I thau a ni lo mo nang le ke chu u naw lom kan ni alo ti vata u naw ang che in kan khosa a kan ei hawa khum khata te kan mu a chung ko khat angin kan cheng ho boka ati lai chuan chutiang ringot chu ka du tok lo alo ti supa Jian ni chuan thil dang enge la du chewa alo ti ve boka kan pahnih hian chung ko pa ngai tak dina palia rem ti na munge ya nang ne na in nei hi ka du ti in apan hnai zu ya in nei mo ma se nang le ke te chu engtin nge kanin nei theyanga ti ya kal sna tum chu alo dang le vata lingja chuan jangsu ran kha chen ro ati chuan ka du lo chuan nei chepo ka du lo ti in elevator in honral chuan atlan chuak zui ngal da ya lingja po chuan ti ngai na shelo chuan a en zui ta reng ringot GQ po adora ke ka sia mol mol lai chuan suran bokha local le in alo thin rim khum le ngal ngot chu suran chuan tinge min huat ma ti in a zota GQ chuan thin rim zet hian engwangin nge ka huat lawang che
a zo po min va zot ngam zok ve bial nu nei reng chungin ni tin mai ka dora mei che sang sang om bor le mong bor enin huni ron manga chuta i bial nu chu ti in soizom lo chuan a chem ken chuan a tin rana suran chuan a hnalam wanga ni thu soin alawin soifia le zung zonga GQ chuan i na ni emo ni lo po ni se studio a thok ve mai ro hetiang chung hian engtin nge a du thei che ni a ti lai chuan jan in mo kanin chen to alom ala shil lo che ami alo ti chuan GQ chuan makati hle a tuna chuan chian anga om kan tum to zoka a ti le chuan GQ chu a hlim ta kher mai suran chuan a unau pai ni ti chu she thau ma ila unau dik tak in ni chuang lo boka midang ngai to man lek lowin inawi boy puya naw ang lo deuh hian i ente hi ni lo mo a ti lai chuan GQ chuan lo po chatina chuak ta da ya chuta jan ni nen anin chen to ti ngai to in anui zui le ta suk suk boka jan ni pon suran nen anin chen thu chu studio a chanu chu a shil ve mol mola khami chuma in ke san tum ni khan a ti thei ngang lawa suran po chuan adu tak tak lo ti sha in chena chian anga omle sok a that thu a soi thu a shil chuan a chanu po chuan inin chen chu a tha zo ka lom I du tak tur le ita tur chu ile tong em ang ti in alo nem ve boka lingja chu damdo ina omlai chuan GQ chuan ron bia in hlimza chuan jan ni le suran anin chen to thu chu ashila lingja po chu alo hlim ve le a chu ti lai chuan Dr. Feng chu lo lut ve in lingja chu thil ei chwa puya alo som le a lingja chuan ka mei che du ne na khan ka in puang to a ti in alo changa Dr. Feng chuan awarang le si ve chuan adu ve che em ti in a zot le ta ai alo ti chuan alo hlim ru kher mai tuna ri chuan ala chong ri a mindu ve nan hun chu ala mamo dewang chu mi chung chuan ala ka changa min la sang thei tur thil ti ka du lo ti in alo changa chu nu chu mingyu kha em ni alo ti le chuan ani lo thu chu alo soi le maya ani chuan tunge ni ang ka sheve lo ani mo ati chuan asya thu chu alo soi le maya Dr. Fengi na jan ni ani ti asya chuan makati hle jan ni chu ama ho du lo chuan tangkan ni chu pona alo nga ka tangkan nen chuan in mu in tinge hetai chut renga ina ram huai omami I una pa te na sha chuan anon zong nge yang che ati chuan ram huai ai point an lo om zok alo ti a tangkan ni chuan lingja le GQ1 an ngai twa zia le an dwa zia soin mei chewa nei lutok ani thu chu a soi chuan tuna chuan wa nei ni po ka du lawe a ti in an pa ni chuan in lampanin an kal ta nga la GQ po zwang bei nen chuan in mu in jan ni le abial pa in chen to thu ve la soi chuan atan konga in hon ve to thu le mi padang an lo ran le ma in ma la ve va tur chuan alo fuya GQ chuan angai to in adwa reng thu soin chutiang ba ka ti ngai na sha lo thu soi chuan khang khat chu a una pa anga iti sakania in ngai zon don chuan tlema ilai ni pel ve deu po anga yang alo ti chuan chu thil chu enge alo ti vata zwang beyan in ki salo ti chuan GQ chuan lo du lowin chutiang thil te nom ngai twa su alo ti khum da ya jan ni le tangkani an ti dun lai chuan kongka run kikin an va hon chuan lingja lo ni a jan ni chu naktuk a in check up le hun ani thu shil chuan en po lo en du lowin Dr. Fangin na nei lem lo chuan in check here angai lo thu a soi thu chu alo soya lingja po chuan engma dang soi lo chuan a chwa san le maya tangkani chuan an om dan chumak ti in alo en ho ringota jan ni thin rim chan chu anu thi chama lingjia arun let man lo wanga ngain hun kal to ania thehil ve to tur chuan alo shila chuta jan ni chu thin rim za chuan ding vutin kongkalam pan chuan akal ngal wata ma se lingjia te ina lu mai she chuan
kong ka bula chuan a tei kwal seka anu chuan thi le thi ti lutin alo thim vek bok nin a hoi kwal lai chuan nung lama lingjia chu lo ding rengin a hmu rual chuan a phu nge ka tinge khatai lo din renga ati chuan ruk ru ang ma in tinge I lo lu a alo ti le thunga in fridge a don fo ka da a kalo la don ati ta ka chuan an pa ni chuan chaukalama chuan anin zui pheya Janjia ni chuan lingjia chu a ril ruput dan chu thlak tir tum chuan an ni chu an no pan lai chang to a u nau ang chia an om wangin chu tiang ril ru pu the an ni lo thu te chu a soi chuan lingjia chuan a thu soi chu lo pom du lowin an no pan lai ya an nei tur thu a soi kha ati tak tak ti ya soi chuan Janjia ni chuan no pan at lai thilani kha ti in lo soi ve thunga itan chuan ani mai theya ma se katan chuan ibula minom tirnia changkhan ka khove le ka engkim ini to ati chuan Janjia ni chuan chhal ngai na po chu a she to bik lawa an in lama ale nu chuan adu anga thila thlentir theilo chu thin rimin aruma chuan alu tau zui makka tangkani chuan tunla imi zia hi amakhle mai alo ti ve boka Mr. Lee chuan Mr. Ling chu GK wanu omna lo chui ti rin kumhni kalta khan an khwa a alo le dai to ti an sha chwa chuan muturin avakal vata saloon dor lo hong to in Mr. Lee chuan mo in GK chu mo a akal bo chan shilfia a thin lunga ser om ti re saktura ati chuan hei mei chuan mu adu lo thu soin alo kal sana GK bo chuan anu omna chu lo chui chhuak ve to in ma se mu aron tum ngai mi alo wang chuan mu ma sak bik chu chul ti lawin akal san ve ta zoka adora ke ka siam lai chuan Janjia ni le suran po chu lo chol ve in GQ1 suran chataka abyak chuan Janjia ni chuan makati hle a GQ wa kek siam tura ador hnung lama akal le nu chuan a chan chu zotin suran chuan anin chen to ti a shila changin alaka aswal to ngai lo thu soi chuan Janjia ni chuan alo shil thot thot chu alo hau ve thunga an bula kanin kopreng don ti in ka first love ini thu te ka soi ve a kanin chen le ngal ti an sha chuan min noi za do na sin ti in a za thu vel chu alo soi cham chi a GQ1 ke ka siam lai chuan Janjia ni chu lo kalin kek chu cheidan te inzir ti rin Janjia ni chuan lingjia an alaka aril put dan kha GQ1 a cheve MT pe hel deuh chuan azota lingjia an kan chung chang ibula soi na MT ya zo chuan chutiang engma anei lo thu chu alo soi maya Janjia ni po chu a hadam ve ta deu GQ wero in chutia nai taka Janjia nia enta ka chuan a thin phu te chu rangin Janjia ni hlimmel chu mitlalo chau chuan alo thlira an kek siam lampo angai to tak lawa chuan tiswal palin abula chang ti that angai pha zuya Janjia nin zan in chu apa bula ho atum thu soi chuan GQ po chuan atum thu chu alo soi ve nga la Janjia ni chuak chu a en zui ta wangwanga